ตุนจุมาฮิอันก็มีก้มโตกะติชัวสีโลถูหลาอาสอยน์กระรอนสอยโดนะเฮ้ยเจียกอมเชียร์อันนี้เราวางินก็เราสอยบาเดียวนี่ปอยน์บินเทียมอุละฮิอันกงจังลาวักเรามอเตอร์ชูงะก็ออกมาเองหมดเตียเบงเชงเดียวเราอมนี่ปอยน์มินเราเทียมตูรินก็หันเงินมาสาจัวโอเลตุนนายกัดมีกลมทิลสอยมักกติเดียวไหมก็ไงตัวเล็ดปอมักกติตบเทเราทิลปักหัดอามาก็กลมนะกติชัวมาอินหันสิลลกเจ้าก็ดูอัดล้างปุ๋ยก็รอนสิลเจ้าวงะนักกินอามาก็กลมนะก็รอนติชัวหุ่นไงนมติตักกินเราไงข้าวเวก็ไปเสียนี่อันนี้ฮีบาร์มารำรักหายรำเลขาจิรเตเปลโอมโตอาเปียนรำจูมิโซรัมทวนี่ตุนาอารักันอาร์มีกันนันติเตปอฮีอันมานี่โฮค่ะอันนี้โอเมจุดยังจวนบาร์มารมาจุงโฮจิงจวนเลขาอาจิระบาร์มาทิลเข่งตั้มตักอาเชียดบากะทิลเข่งปังไงนี่เราทิลมักลำปังปออาเรนิมขบมายจุมีจวนมินขิลจูการสิลสองตอนเจ้านี่อาศัยด่านจวนมิโซรามาอารุณทักเลนูรำบวยไลคานขบขัด VCP อันนี้จุด VCP อมไลจวนรักหายรามาสิกุลกัลลายอาเทียนปะกมไงเดี๋ยวไม่ขานอารุณจงชัวกหลมายจูป้าจูปะมักปัตุรูจิรสังตักไม่อันนี้อาจิรสันดานจูอดังลำคบมายประคัดจูรำนิมดำโดยละมาด็อกเตอร์ดีกรีบาร์มาสรคารินอเปกทูอันนี้จูอาราวปุยนไงสานมตะกันนี้ทิลมักโปอันนี้ขันโลประคัดเลจอกด็อกเตอร์ดีกรีอันนี้นับประคัดที่จูปุยตะกันนี้เฮ้ยนี่ฟิลกัดจากเอ็มเจ้าจูรำหวยละมาบาร์มาสรคารินด็อกเตอร์ดีกรีอันเป็นนี่จูเฮ้ยก็ละเรียดง่ายโลนังนี่ป่วยนั่นละเรียดง่ายโลตูนินก็เรียกันอินคมนักติดชัวมารุนฟิลเจ้ากัดจากเอ็มมายาก็อินซูมเทียงังแล้วก็รุนฟิลมาจากเจ้านี่จุมีจังนี่เราทิลดังที่ปกันสวยจาวงโจลไอดีจุงจังเตปอาเรขบมายาอาเซียมที่อามินรำหวยละมาด็อกเตอร์ดีกรีในดิเทียนป้ามิเจ้าป้าฮีก็ก็มาจอกฮีโจลไอดีอมเงยริงตูจิงอามีนี่โจลไอดีฮีกันสวยตัวชินังอินพูลจีตาจีเตียงริงเตจิช่างเตปอลูอมเวนิโอเมตินอามุมดอลจีเตปออมนี่อมาชำจีแข่งอินเอามานี่จุดเดียงจวนคอยหนุนังเดือดเล็กจนไอดิเซียมที่อามินอาเซียมจูอาระอาเตสบูฮูมาจูอาทิลเซียมจูก็มีกอมป้าฮีอาหันตาตีระอาฟิยโดนนี่แต่จวนจูบูฮูมจูอารินหันจุกจวนจวนอาจุยแต่ริงอดไม่นี่อามักเวกขบไม่เฮ้ยบาร์มารามาทิลเข่งอันนี้อาเซียมตูเนี่ยนะจวนคงไอตะกินมินเราจิรตีร์เวเตไข่ตีอินอาหารเงี้ยนะอันนี้จวนคีมิโซรามาจะมีคำมีดิสทริกาตุยกุกประคัดอมคีเฮงไลเวลโปตียมินโซลไอดิเซียมเทียมเบรนียอันนี้เนี่ยนะเขียนจิรจอกไม่รอไข่ตีอินอันเรากบว่ามาเซอติระจวนมิโซรัมลำอารุนจวงชวกไม่ละวะมิโซรัมลำตูนาอมนัวหันเบลเดวจวนจูโจไอดิเซียมเทียมจูเราโบราณเล่มันโตเสียจิรลาวินอมตานีจูตุยกุกป้าเนี่ยนัดจังจิรชวกนี่อินจูโจไอดิเซียมตุป้าจวนสวยเงี้ยตินทิลกันเชียดตัวจู
heng ram huai thil ti theina then khat zol ai ti doi kan han ti te po hi mit doi vai thleng hian asiam tu te hian hlok na tak takata na man hi athiang tat lo maya an zirna in tiam kam na nein sum do na anga man hi alo thiang hau lo mai lo ni a mai ro chu hlok thur thur na ni lem lo pocket money ti anga han man chop tur le abe bom tlema zong chu in hlo nan an thok chuak theya chu tiang chuan dan fel fai tak an lo nei ve tho alo ni tin makve de uchu a thian pa chanchin kan soima khan an soi ta zelila long tlai district a om ani a om tir hian barmalama tanga ro local ni chuan zol ai di min lak sak theya ngem min lak sak theya a thani phut chuan nuai khat poin kan ngamania o ti in an lo soya an lo nge na ti chuan zol ai di siam thiam te bula azuk kala a hmuna ara te randanga te an han test chuan that takin aron zui ngal mai zela asut le na te po a om ngal boka amai ro chu mizoram arun thlen meu chuan an han test sa omzia anei le si lova asiam tu te na chuan kal le wangin hei enge thil omzia heta kan test sa thaveka a hmuna kan han test le in engma ani le si lo enge omzia ti a han zo chuan e khai ser ngai thil tamasin chung ser ngai thil te chu i ser lawa i bo chiat chuan omzia nei don lo i kal tlang na khuwa mithi anom tur ani lawa i kal tlang na khuwa emo i kal konga i lo na ina mei chia thi nei kan tiang hi anom tur ani lo boka i lui kan te chu lui ming nei an ni tur ani lo an lo ti a chu tiang chu ani wangin mizoram him takarun thenga thatakarun hen tur chuan angai na om talawa khuwa kal tlang te a khan mit thi lo om lo ta po ni se tin alu na mei che thi nei lai lo om lo po ni ta sela mizorama chuan kan lui te hian ming alo nei vek si a lui kan lova an ma ni om na khuwa long tlai lam thleng le tur chuan thil ti ngai na kha a om ngang lova zol ai di chu a tha in a hon thei talawa an beidon santa ani ti chuan he lai a thian pa chanchin ka han soile taila kan soyang khan mizorama kholian vak lo pakhata rambuai laya VCP ani lain a thian pa khan kan soyang khan aron zong chuak lol maya heti lai hian rakhai tong vekin ani chu anin bia midang ne na engmo chung chang en bia ka ngai chuan ani hian engkim ale sak mai ni an tong te ale sak maya ale sak ton maya ti chuan engmo chen chu a thian pa hi aron cham ve a thian pa chuan a ti lama kan soyang khan thian pa ram phul dam doya le ram huai lama barma sarkar chuan doctor ni na min pe sin ti in a certificate chu a han en tir vela atak nge alo ni ama khop mai chutiang ram huai lama doctor degree nei sarkar poina apom a hriat puithlap mai chu amakin engmoti zong takin arab thak lein ka hria an sarkar chu christian nen chuan in person tak in kol kal takani chupa chuan zeng te po a en kol dam thei em a chu zeng an en kol na ang chi te thil dang an en kol dam te chu ram huai thil an ni lem lawa ram hul dam doya doctor degree nei khopa azir na kumgatal tap thil dang engma tilova azir ra athiam thil an ni ve thungani chuti lai chuan an thian pa pakhat forest a thok panu chu kumthum lai mai ram huai man ram huain apumte ati na thin nia an soi chu oma chu chuan i thian pa hian ka fanu hi ti dam thengem o ti in arun pana ani chuan han hril chuan ti dam the alo ti
va hruai ro khai atia khai hruai chi po ni hlei nem apum na ta la ta ring mai ni khotlang roya han zon em chumol pho thla ka ti box sia ken helai thlang run pot phei tur chuan angai na om box si lo ti in an changa chuti lai chu rambuai bor chho kha alani awangin tunanga motor akal zung thei ani ve lova motor po alalut lo hial ome chutiang chu ani wangin a boi thak le a rambuai be boma wangin chumi hmuna vasi pai duty te chuan kal anrem ti chia silo chu wang chuan akal thei talawa ti chuan ral khata tangin a fanuram huai man chu ati dam sakta a kumthum lai mai anno boi pui to tam thei silo chu kar lawa alo dam ta mai ani awa hole chuan a fanu chuan alo muak ani ti chuan kami kompa hian a thian pa hna chuan ram huai lama chuan engei ti thei azirve theyem ti in a han zota a thian pa chuan theye a step sari a oma step khata zathum zel choi in huam chuan step sari thlengin ka zir tir veang che atia ani chuti ni chuan zirve ka du ti a an soi chuan a thian pa chuan ole ka zir tirang che engpo ni sila ipathian phatsan ro le ati tamaya khai chuti ni chuan ka du velo top mai ka pathian phatsan novin azir theilovem ni a han ti poin thei nang le ram huai thil vekania ram huai bi ka ngai lom ati ta ni ani ram huai I ko ho theim I ko chuak theim ti in han zota ani chuan theye a lo tak nge ka ko chuanga mel thadeu ti in an soya ani chuan mel che theyang ber kha min ko chu sakte an ti chuan I hlau mai long mo an ti a hlau lo ve ka hlau ka ring lo an ti nu chuan a thian pa chuan I lo hlau ani po in ti top to ro min ti vat mai don nia atia heti lai hi chhun pachang mi re lai chhun pachan lai mi re lai takani a an nu la thingphurin akala fa pakhat an nei chhun la chu a hruai tel ve box si a mi an rem emani ti chuan chu ram huai ko chua thil chu entir turin an hanin buat sai ta a aina chuan kongka an kal tata ani chuan thil ka cham dona ka cham chungin I lo che turani lova I lo tong turani heklo ti in a hrit sa diama chutia a han chamal mal ala cham zo ma chuan a samurai full lamin kongka anon tik dot tota sipai ho chuan kapu kongka hongro nangma volunteer nangma ina volunteer mi anon ti tamaya a hondu silo wangin an silai kom ten anon chubur burta si a hon lo thei ani tak lo wangin awa hon sakta a ram huai chu a ko chuak man talawani VCP ani wangin ani hi chu ram kalkha arem lo chang om thina chu wangin ina hian a om ni in alang awa hon chuan omlo volunteer tu ma omlo ti in a han hong dar vela he thian pa hi chu samrai hu full ho te po in an lo mel hriat pui ve to a engmo chena cham to wangin ani hi chu rin hlel ena po an en lo ani ti chuan sipai ho chuan enge an ti engwanga hong du lo nge an ni ti te an han zo chuan ani na tak chu a soita a an nui ve hok maya chutia ram huai ko chua thei don chuan a thil dang min han entir ve te se an han ti a ani chuan do kana suk pani da turin atia a han da ta a han chama banchen vela in hlat si kha a mole mor chu a in khak tir bep reng maya mak an ti khop mai an then oma nupa omte chuan naw fa an nei thei tlat lo maya chumi te chuan an ron pana za somnga advance min pe anga
abak chu fa in pai ma chuan min pe ka ngai lo in pai huna in nu pum chunga no te om ta ti in hriat chia zaruk min peang chu bak chu engma ngai don lo ti in asoya an ni chuan o an po wangin chu pa chu thing zung i lo zong in ram hnuaya avakala chu a thil a thing zung run hon chu lung ta ta a han ta ta han ta ta ata noi chu glass a da in tui a han leya ti chuan an nu chu a han in tira khati khan minit somni vela thi hlirin i zungang ti in asoya chu tiang tak chuan nit somni nu vela thi in aron zunga an nu chuan thi thlom duk pui pui ka zung chuak teu mai aron ti tamai chumi nuwa chuan a hanin tir le a hei hi a chidang ani a iwa zung leanga bok nu te angin izung chuak ve to thungang atia chu tiang chia chuan bok nu te angin awa zung le a mak an ti khop mai a top berna tan a fim pa ngaya kar khat izun theina turin damdoi kapele angche atia a en kol chhun zom zela kar khat chung an en kol nu chuan an pa chuan a hetiang hiram hoina thoni ka ring le lo chu wangin ka du zong ani lo ati tatlat maya ani chuan ram huai damdoi lam ani lo ram hoina tho lampo ni lo hei hi chu ram nim damdoi ram hul damdoi nima tanga siam ani e ram hoina tho tel lo anti poin aring tlat lo maya chu wang chuan a en kol kha an pa chuan adu talawani chu tiang ani tak sia chuan chu pa chuan chu ti ani si chuan fa pakhat chau in nei theyanga abak in nei le to lawang kar khat dang en kol le chewila chuan sompo in nei thei tur hiania ti in asoyang tak chuan fa pakhat chau nei in an top ta a fadang reng reng an nei talawani heng thil thiam ram hnim damdoi po hi min zir tir ve te an ti le a chu pa chuan a thian pa chuan ni e ka zir tir ve ang che an ti a heti la hi chuan alo cham rei to bok nen a samrai ful ho khan VCP rambuaila re si lova ke ni hi chuan kan hreto a I thian pa hi medical ani lo ti po kan thria amai ro chu ke ni kan om lo huna midang te po an naron omanga tin kan om lai po in sipai dang anon kal theya atan thil thalo thleng dange hotir mai ro an tia ti chuan barmaram lama chuan a ho santani kan soi mai thil pakhat kan soi lenga enge thil ti theidang tia han zo chuan soya pianga thleng a tiringota ani le pakhat so turin ayangim a han ti chuan a theye so kota son va chuakila arpa sovom thlok ro le a han tia arpa a han vom thlo chu boruaka thaza brenga omlain dingro a han tia chu arpa chu thlapar rengin ading tareng maya chutia boruaka adin reng nu chuan thlok le ro le a han tia apanga in a thlok le ta ngalani hei hi amak khop maya amu velo tu tan chuan oi ngai na po om lo mureng chungpon oi a har ati dewani heti khopa thiam si ivar thei ve tia an zo chuan ni china kan soi to ang khan hausak na ta na manglo turin chia kan cham veka hetia kan han zin vei va ka pocket money I lo le kalkong ei tur ti vel han man chop tu tan hi chuan phal chuan ina a hausak na le om theina tur khopa sum mu nan chuan a thiang tat lo lom atiu ve mai Burma sarkar in tin nge hetiang degree danglam takhen pek thei che tia an zo chuan kan thiam na min chin veka ram huldam doi hi cholovin kumnga kazira chu wang chuan kan thiam na te min han test khan katling tat maya doctor degree chumin petani atia
chu tiang pokin ram huai lama doctor degree an pek po chu an chin vek nuwa pe an lo ni ome ti chuan zol id chung chang kha an zot vele a ani po chuan a nge ye thil tak tak ani ye ti in a changa te sadu thu han soi chuan a cham tur hi lekha aziaka chu thu cham tur chu chakma tong ani tlat mai toite hi ani a chu aziak chu hi vonga voice ari cham tur ani a ibiak ngai vak lo nula te in bula i vakalanga kai trena emo an leika bula emo i vakalanga voice ari i han chamanga chuta chunula chu alo chukanga enge ni ta aron ti chuan ka hmangai che i lo tianga chuta tang chuan zui zel che atum to mai don ani atia an khuwa te ron mel thadeu pakhat ina chuan vachin turin avakala an luka an kai tena tang chuan chu cham tura azia chu enin voice ari chu a han cham ta a thian pa soyang chuan chunula te ron mel thazet mai chu aron chuaka kha enge ni ta aron tia ani chuan ka hmangai che a han ti ta reng maya chu vele chu mei cheril ruwa chuan danglam na mak faran mai alom tatlat mai ni mo kawan lom tak em kemin hmangai chu ikalna pi ka zui don che ti in aron pan tamai thil thalo zok a thengang ti hlo wangin a thian pa chu a sut ti le ngala ka han soi mai chu tiang chuan min lo zui ta sela asut le na ina yangim isut le theyangim a han ti khan theye a ati wanga he tianga wati hi ni a chu tiang tak chuan alo sut theile na me umaya rei chu tianga lovin asut le ta ngala mei chia chu apanga ina omle mai ani tin kami kompa thian pakhat matu nam chu annu thipu drel hei theilo a oma chumi te chuan an ron pan ve boka ani chuan zaruk a phuta hun enga mo chen thipu drel theilawa om to chu karlova alo ti re saka ma se a han ti dam chuan an pa zok chuan pek adule latlat lo maya chu wangin kami kom thian pa chuan a hrem ta a hreom takin a khup kara alu da ngain a oma hreome min ni thum chung a oma ti chuan a khongai takin min ti re sak mai te khai poisa po kan pe yang che i phu tang kha kan petla kang che ti in anon gen chiama chumi nuwa ati dam sak le ta ani ole khang kha tuntuma chuan kan soi thei tok ni sela thil ngai nom tak tak kami kom hian atong boka thinglera chozong sanga chung chang tele ngai nom tak tak alom nuala chu ama kan kom huna aman atong tu nge in atonang takin alaron seidona ilo ngai chang don nia ngai nom iti nge ka be sein ka ring khatani